tlang room he na chuan I thu cha chu kan lalpa ka lo hril ange ban deuh char hian a han ti a ton mang la si bung thumna pasal tha soiluaya tlang room a chuan hril turin ka ti lo che em ni tuna ka khua hi rang takin chua san ngal ro palai chu ni kher lo ula chuan nungdamin ka khua hi in chua san to kher lawang ati tuna thangki ma thin rim lutuk chuan han chan let ve mai hi atunga ma se tlang chua ka chuan eng ma soilo turin mit mein alo khapa thangki ma po a in sum thei rama akut ero ahum ru na sakher mai chulal chapole tong tha da tak mai chu alu han lak ngal mai po an hial lo ani atlai in tlang ru ma khuwa chu an chua san le ngala thangki ma chuan kha mo ka ti reng kha mo tha kan seng thon mai chu ani indo an thlan jok miau awangin min do turin an in pei hle to ti na ani a in lo chik ve ema chu ka hrelowa kho chung re dana te po khan tlangwal hmu tur po an om hau lova tuna hian kan khua run turin an thok chuak dai to po ani karing a han ti chara tlang chuak ka po chuan ani take kan lalpa khan a khua le tuitata na thaber tur angai tu alo thei si lova kan din hun chiat ziala tun kan hai bi khek lo han in do chi po ni ila chawrau e kan thai mai zong ani ang ati bowa an khoram chin an then chuan zan po alo rei to fu a an chaw tlang hle maya vaibelte zu in an thu chol khomuanga chong hluta phei chu a chaw zual bi ka ria mai arot nge a ma se thangki ma chuan arang thei ang bera khuwa kan thlen anga yani tuna hian tlang ruma pasal tha te chuan kan khuwa chu an bei thut thei reng to ani a atitlata chong hluta chuan saika papa I hlau thong de mai ani lo mo tlang ruma pasal tha te chuan chuti mai in min ron bei thut lo tapang vartiana kan chuak le mai don alom chuti tuta man mo angai don em ni a han tia thangki ma chu man mo ril ruviau ma se a thian te pani chau dan tur chu a han ngai tu a khua po avar har to kherin a ring lo bok nen chong hluta hne na chuan kunga pa itidik khop mai han man mo te chiam atulna ka shabik love ative ta nge a aril ru ero anuam lo ru kher mai tlang chua ka te pani chu an chaw bok nen an muhil ngal bora thangki ma po in han men lui ngial atum hle na in ataksa a chaw lutuka wangin a thut muna chuan amuthu ve tang nge a khua aron vara leilung alang tan riai to ti a chuan thangki ma mutui lai po chu aron har ve hlol maya a thian te pani ero an lamu hil bor thunga han kai tho mai chu a hre hle maya ma se khua thlen thuai adu boxi awangin hre tak chungin a kai tho tang nge a chong hluta mut kham lo chu a phun nu a thangki ma chuan eng vaka angai lem hlei lova anin pei fel nu chuan an kholam panin an kal le tangat ngata khua an hnai viau ta mo ti a chuan silai ri an hretamaya an ding chot hloma silai ri chu anasa hle mai le ngala tlang ruma pasal tha te chuan an khua chu an ron run tange yani ti chu hai rual ani talo thangki mate chu manmo takin kholam pan chuan an kal hloka an nupui fanaute an ngai tu tlang hlom kher mai chutia manmo taka an kal hlok lai chuan chong hluta chuan an malam chu kokin enteu a han ti sapa thangki male tlang chua ka chuan an kho chung zona mei khuzam chho ngiai chu an han hmua ral ho chuan khua an halta ani tipo an hailo chiang kher mai tlang chua ka chuan khai o
kan khua chu an hal tange ani don so a han ti wanga a mel chu thinrim na hlirin aron lu khat nga la thang ki ma chuan engma soilovin an kho chung zona mei khudum zam chho ngiai mai chu a thir tloka alai avan na te reng em a ma loka poi hovin an ron run zo chi a tuna lusei pui tenge in an ron run le chu ani si a thian te hna chuan heta hian min lo nga kula chin chang hriat ka watumange atia tlang chua ka chuan heta kan lo ngak thei ngot big don chem ni nupui fanau ngai tu tur nei ve thawalom kan ni a han ti chuan thangki ma chuan nilave eng thil nge kan ton don ti po a hriat le ne kan nupui fanau te chu chan tlak an lo mem ti te po karon fia ngal anga ka thei anga ron chan chu po ka tum don nia atia an chan let na po ngak lovin kholam pan chuan akal san ta mi a ral ho chu an che fu hle maya zolbuk riak tlangwal tamjok chu an thia tlem te an dam kho chuaka chung ho po chu ral ho chuan an ting mit khoma lalmual lama chuan an kai chho veka ral ho chu poi ho ai ma khan an chirap thak zo ko me no pangle tar chenin kut an thaka a tha thei an thatani bere mei chia po an dim lo hle a then khat phei chuan nula mel thadeu an mu te chu eng khosoi set lavin an sual ngal chota nula tam tak chu mitui tla zoi chongin ral ho laka chuan an tlom ta si an ril ru avana kher em an lom pa te po an the phal lo le pasal nei hunatan ti a lo in khe khal ve tang te po ral ho chuan an nom an makin an thiang hlim na te chu an lak lui sak chu ani si a lal ru ma chuan lei ka puya tangin a khuale tuite chu a han thira ar no te a pui thi san ang maya bai vai ni hian a mu a lal ani anga a khuale tuite veng him zo lova in ngain a ril ru po ana kher mai ral hovin dimna tel mia lova a khom puite an han som nok a mu te chuan a thin lung chung ril chu a rum kok ani bere ral ho chuan lal in ti lo chu an hal fai veka ral ho zinga an ho tu pa ber thang khira chuan lal ruma hna chuan nang chu lal ini awangin engtin ma kan ti vela wangche ama ero chu i khuale tuite ero kan kholama pem hruain kan hruai vek donani nang chu i du na lama i kal theyang hei ero hrerengang che he khua hi tu na tang chuan kan lalpa thu nei na hnuaya a om to dona ron lua le chu tum hau suang che atia lal ru ma chuan i thil ti poizia hi engtika emo chuan i la hremo lang a han ti chang ra ta thang khira chuan kan la hriang chu ati du lek chawa lal hnung chonin mipui lam chu a hoya ring tak mai hian tuna hian in vain kan khua kan hruai ho don cheu ani in lal chung kwa ero an du na lama an kal thei thungang nangni ero chu tuna tang chuan kan khua le tui in ni to ang kan thu in oi lo ani ero chuan tuma kan dim don lo cheu ania a han tia mi pui chuan engma an soingam lo ril runa tak chungin an khua chu an chu asan angai don ta ani lal ru ma chuan a khua le tuite hna chuan tuna hian mi pam ham le ver ther tak te awangin kan lo in then angai ta si ka khua le tuite u lo lung phang reng su ang cheu kei lal ru ma hian ka dam chung chuan ka tha tham hau lowang cheu chunga pathianin za anga he khua nge ya hian kanin mukhom le ang chu ka tiama cheu a han ti a thang khira ero chuan in lalpa hian adu thu sama soi mai ani he khua hian nungdamin tu ma he khua hian nungdamin tu ma in kir to lawang ti hrerengang cheu ati ve thunga lal ru ma chuan thang khira chu rum zet hian a han mela
lo ngai reng maro zang khua zong alabung budon chiang alom a han ti deuh ngata thang khira chuan ngei om tok lekin lal ruma chu anui suka lian puite nu fa po an van nei na in atin tabik ngang lova ral ho chuan an man tel ve tang he nge a an nu fa in lal muala chuan an ding ve kara ral ho chuan an mi man te chu an ting bit ngau ngawa an kholam pan tur chuan an in buat sai nga la thang khira chuan lal ru ma hena chuan khua hi chua san thuai ro lal ini na awang chawa kuthak lo chakan ni e atia lal ru ma chuan lal kani a kadu hun huna ka chua kang a han ti deuh ngota thang khira ero chuan lal po ni la atul huna chuan kuthak chahi ka she mi alo ania o ati chang ve rat mai le lal ru ma khon bol upa ta jinga mi lal ngenga chuan lal pa an thu chu oi phot mai ro kei ni zong min ron ngai tu reng reng su kan damanga khuanu zara kan lein mule emang aron ti chuak phonga lal ru ma po chuan bu ngut pa in ni e tero ne kapa in ngai om don hle ani lo lungai hau suang chu o ati a ang khon bol upa te chu a han chi bei diata an hnuk aul tlangin soitur an van tlang nge mai chu tiang chuan ani lal ru ma chuan ka khua alo ti ve thin chu alo chu san tak ni alai chin u naw te bel turin khothlang lam chu apan ta hnak naka an lan thei chung chu khome pui te chuan an thlir zui vonga nu then khat chu an in sum zo lova an mit tui atla zoya pathen khat la in nukul treu chungin an lal chung ko te chu an thlir ve boka engtika nge he khuwa hian an len za le ta kang le lal ru maten khuwa an chu san fel nu chuan ral ho po chuan kal an siam ve nga la ni po asang fu to a apuya noya chuak tur an ni awangin an kal chak thei don lo ti po an hrachiang kher mai thang shimate nei ku nga pa te le du ki mate ero chuan an lal le khotlang channan jing vonzol an kai zota huaisen takin ral ho ma chuan an thi thak thlengin an tangral rai mayani thangki ma chuan ral ho chetlavel chu rala tangin a thir wanga vapo ve chot mai tu rem ni ang o ti in a han ngai tu wanga ma se ral ho chuan an lo mu ve le eng kho sei set lovin an lo kablet ngal top du ngei don si a zan lama zuya a thei anga chet lak atum ta zoka an lal pa te kalna lama chuan man mo takin akal ve ta soka lal ru ma te chuan ral dan lui lam an pan ma sapota ral dan lui atang hian khothang lam pan zel an ril ruka ral dan lui an vathen chuan an rin lo deuh main a khon bol upa te pani chu a muta thuta lal ru ma chuan e khai nungdama mu le chu kalo in ringam to hleine ral ho khan an ti hlum ve to riaka kalo ngai chu sin a han ti hnal soka tlang chuaka chuan lalpa khuanun kan chunga za alangai sham chu ani e ma se ti in a han chol deuh data lal ru ma chuan ma se enge ni ti in alo zot thuaya tlang chuaka chuan ma se lalpa tuna chuan heti mai hi kan ni ta si a kan om zel tan tur soithiam avan har takem ati chuai deuh raya lal ru ma chuan tlang chuaka dara chuan akut chu a han ngata muang deuh cherchor hian nei thira pa tun ma po in hetiang hun har satak hi kan lo paltlang fo to thin ani lom ni poi ho wanga kut peng tak mewa khuwa kan chu san tum te kha kan nei zong kan chan tum te po a om khale tuna taka kan ril ru kan ti hnual mai ten le kan nupui fanau te chan chuak turin kan in ti chak sau zok tur ani don lom ni ti in afuya tlang chuak a po chuan lalpa min se thiam te
mấy chia ang mai in cả lâu trong chuộc lệ chỉ nó ni kan nupui fanau te chan chuộc turin kan in ti chak sau jok tura lom ati vele tak nge a lal ru ma chuan sai ka papa mel hi ka va mulo em zo big po nei chuang lo chuan a han ti tharoka chong hluta chuan a lo chang vata sai ka papa zongin chanchin engemotal po hriat ka va tumang ti in khuwa aron pan ve ta kha ani a ti in lal ru ma chuan ani tak chu mole ati lai mekin thangki ma chu aron lang ve le hlola lal ru ma chuan e khai pasal tha I chanchin kan lo soi me ka sin a han ti zuya thangki ma chuan mi che soi chu ko a in an hnai an lo ti tak khale nui chung hian a han ti a midang to chu an lo nui ve hak loma lal ru ma chuan khaile pasal tha engtia ma han lak nge itum ti in thangki ma chu a han zota thangki ma chuan nu nau nen an ni miau wangin an tan han kal chak thei ani don hek lo le zan lama kan thei angin kan zuyanga ka thei chan chua ka tum don ani atita a tlang chua ka chuan inupui fanaute chan chua masak ber tumla atha ang aron ti chuan thangki ma chuan chan chua tum big po ka nei lo arem changa piang ka tum masang ti in achanga tlang chua ka chuan karon zui ve don che em niang irin ai chuan kalalak tlak phian ang o ti pa in a han in hum sek vela chong hluta chuan nei thlir pa le ta mai thin hi a pasal tha chet na idal mai zo ka nge ti nia a lo ti ve chuara lal ru ma point nui tut chung hian a ni etiro kunga pa sai ka papa hi zong ngal pa ang maya chet lak adu zok nge in karing aron ti ve a thangki ma po chuan ni ma ni a chet ol sam zok ngai eng po ni se zuk bual ngolama lo vatom im riula a tha in karing nak tip ditlak thleng po a ka mel in lam lo ani ero chuan tha in ti danang berin in che chuak ve to mai aniang chu atia tu ma in an hial zui talo thangki man akal san hu chuan lal ru ma te ho po in zuk bual ngo lam chu an pan ve ta nga la thangki ma te ho ram chu atuma an ria buk sualna a khan an in hat taria lal nu le an boy shuai mai che pakhat chuan zan ria tur an boy pui ngal soka lal ru ma te po in luidung vela chome tur an vai ve nga la chak ai le lai rok tumpu te khorin zan ria me khop nana na chu an hu ve tho mai thangki ma ero kha chuan kho chung lam apan le phota phim khur takin lal in lam chu apan masa a achan po lal in chi hi in ding mu tur am chun ani miawa ei tur engemotal anei lo chuan engma ati tak thei don lo ti po ain se chiang em ani tun din huna chuan apumpui no pur masak chu ti mak mo ani tat sia lal ina chuan lutin ei tur adap ngal zunga awan nei asiamin bane chum min sa diam hi alo om hlau maya rapa la chuan sarep tam tham tak mai hi alo in tiang dul mai le ngala van nei po a in ti kher mai bane chum chu thut chilin a khe mola ngoi rengin a ei tamial miala a ei bang zong chu a fun tha a sami ma chuan sarep nen a ak tha muang changin ral ho kalna lama chuan aliam vele ta khuwa po athim ta in zan lama zong chi nung cha te po anron in lar le tan sap to a chu tiang ka ra chuan thangki ma po in malam apan ve zela ral ho sul nu chu a pher veng vunga zan thim hnuaya po chui a har sat lo pha hle ani a ma zana an ria na lai bor vela khan ral ho chuan ria bu kan lo sual ve tlat mai le chulai mun chu phul tam na lai le mun zol theng thunuam tak mai ha chol khomuan nan po a du thu sam hi ani ve hrim shima ral hovin ria buk sual nana an thlang po chu amak lem love
thang khira chuan anaw te ho hne na chuan in thei angin zanria buat sai ula kan mi man te po hi eitu pevekang cheu ti in a han hrila hetia ati na chan tak jok chu heng an mi man te hi an ril ru hne ma sak phot adu ani heng an mi man te hi an khua le tui tura an du si chuan ti lui na tel nia lava an ril ru hne sak phot chu tha in an seve tlatani chu wang chuan a ho te hne na po an mi man te chunga kut thak to lo turin a hril rengani zanria anei kham chuan buk tuala meipui an chep hlua an mi man te chu mun khata da khomin an venga thang khira chuan tu man tlan chua tum lo ula in tan po a thang tlan chua tum in om vai chuan ka dim don mi lo cheu ania ti in a han vau khana lu sei u naw theu kan ni a hetia in do hi kan du dan an bik lova ama ero chu in lal pa in kan thu apom du miau lo awangin lo thei lova hetia kan in do hi angai pha ta ani tuna hian tuma salatan kan man lo cheu a kan khua le tuya om turin kan hruai ho mai jok cheu ani thuoi le fel taka in om phat chuan kan lal pa po in du adu sakzui em ang cheu ti sia ula chuti ni lova ril ru hel zonga khosa in om vai ero chuan sei set lovin atilhum hal mayang cheu kan lal pa hi lal sual le shon shom la an heklo thate te a in om phot chuan in kholhuya in din mun aya sanga a choi ka nge yang cheu a han ti dapa a soi thiam boka mitam takril ru chu an he tareng bokani thangki ma chuan an khomi le sa te chu engtia chan chua tur nge ni ang ti in a om huna chuan alo ngai tu ave rawa an vai chuan han chan chua chi rual ni in a hre lo anu pui fanaute a han ngai tua a chan chuak thei kherangem tu na te hian bei sei na nen an lo thlir ve reng mai theiasin hun chu muang changin aliam ve hret tu na chuan leng hon ar khuan hun vel lai ani to ome thangkhira le a hote po an chaw tlang poka an mu hil bor to a ralveng tura an ti tlangwal pali te po an mut a chu em awangin an thutna thingkung ngen chanin an muthu siar hloma chutiang kara chuan thangki ma po fim khur takin a che chuak ve tan tangala an khomi te omna lama chuan akal phei ngala thompo adim nangiang maile a fim khur te reng nen chuan thingzung hi a han chui khut peka atum lo dan tak main a malama chuan atlubok khup ngal thora rang taka han tho le mai atum lai tak chuan a hnung lama tangin silai ron puak ta thuaya thangki ma chu ngau ka thakang de rin alet tareng mayani ral ho chuan an ron huang hal khupa thangki mala chuan pakhat tal chu thi chil nge alo tum na samaya ama ron nai ber tu pakhat chu ake a tak mai alo sa sak chora chu pa chu tre thotin ake chu akhai hal vona chu ve le ral ho chuan thangki ma chu an khoi ron ta sup maya thangki ran aron thel me chuan an mi sei sakpa chuan mel mu tlak aloi po alo nei to manglo thangki ra chuan thinrim tak main doi ze pho mi khati zatin mi pakhat lek in sual ron amo in zak chai nange ati khum ta hrep hloma anaw te ho chu an ngoi thapa an ho tu pa mi zia hi an hriat chian to ema wangin a thinrim to e chuan tu man an changam ngai lo thangki ra bok chuan khatin aramong holdin reng ma tha chu rang takin ruang hi senghoi ro a han ti zuya chu ve le ruang chu an senghoi ta soka thangki ra te ang hi chu upa in ai pui le ai te anei an ti an lo ti ang chi deuh kha ani ve shima that a chu adu chang hi chuan aka po zanila min se longe ti thei hial khopa zaidam ani a atum fu lo ero chuan pong vina ai po in avin zok an ti fiam thu hial thin ani mi hetiang hi chu
thian tha an van thei hle a tu ma in an ngai tak tak lo thang khira po hi a huai sen le ro rum em awangin ama han khingam tur hek lo le thang ru ma khuwa a nana na chuan avok lal len top hi ani maya tlang hang wal ho po in an hlau tlon ani bere thang khira chuan chunglam a han thlir vung vunga khuwa po awar hor to vakin ka ring lo tu ma mu to su khowar ve le kan chuak nga lang a han ti deuh muta lal ru ma te po in zuk bual ngo a chuan mut an lo tin tu ave me ka lal nu phei chu amu hil dai to nge nge a lal ru ma chuan ani kunga pa te u mutzai kan rel ve to em niang sai ka pala chu khoi mu ben thak ang hlau ani si a han ti bo bowa chong hluta chuan sai ka pa zong pasal thangang ani boka eng em ati hlayang zan po arei ta mutzai rel ve don takang u atia ngoi rengin an mutahloma vatrina chuan ral ho an thosang sanga an mi man te chu kai thovin an kholam pan chuan an kalpui le tanak naka chofa khun om vela chuan khoram chin chu an lut ta hlol mayani an chaw tlang boka an chol khomuang taria tuibur hmuam da vel an chol hnu chuan an kal le tanghala ni la chu tor helom khopin asorum rut maya no pangphei chu an chawa an kal hlei thei ta der lo mai thang khira chuan tlangwal ho khan poro u a han ti a ama po chuan no pang pakhat chu a han phongal nola chuta meu zong anaw te ho po in an ho tu pa soi ang chuan no pang te zual deuh chu an pove ta sap sapa khoda yan thlen meu chuan u naw mel hai hun alo ni der to a no pang ril tramin an nu le pa te hne na ei tur an han nge na an ni la in engma pek tur an nei bok si lo ril runa tak chungin an fa te chu an en tlok tlok mai ani thang khira chuan anaw te chu a han rona heile tumdanga kan rammu holam nen chuan a inang talo hle mai sia kan hria tangin kan mi man te po an chawin no pang ho phei chu an ril atran tak zet to sia engtin nge kan ti ta kang khua kan lut chot mai don nge khowar kan ngak jok don in ngai dan theu han soi te u a han tia a ho te chu an ngoi thapa naki na chuan tlangwal pakhat thian tuna kan mi man te hi kan khua le tui atana kan hruai ho an ni a hetia ril trama omtir ngot ai chuan khua lu pui chot ila a thajok lo mo ti pa in a thian te chu a han en kual dan dana an han soi ho nak nu chuan ani ni tura khua lu phat chu tha in an sia a khua lu chu an tum tanghala leng len ar khuang thliai to a tlangwal tamjok chuan zolbuk chu asanin an lom nu te in lam an pan sang to a no pang ho po kholaya ponto turin an ron in lar sap ta lal in lama ero chuan tlang ruma le a khon bol upa te chuan an pasal tha te rammu chanchin chu an lo soi me ka khon bol upa chong thanga chuan ka pasal tha te chu an ron hlo ting che kang chu mo a han ti chuara tlang ruma chuan thang khira khan bel chunga sa an ni atielom an ron hlo ting tura ngai la alo ti vata heti lai hian thang khira te po in kho chung an ron lut ve me ka lal in lampan chuan an ron in zui chho du la an ma ni lo hmuwa piangin an lo thlir ngal supa tlangwal then khat chuan an zui ve ngal thua ya lalmual an thlen chuan an ma ni ron zui tu tenen an thom po a thaviau to mayani bung thumna atop ta ngai thatu te in du thu sam lo po a omanga kan chiar tam dewanga kan chiar bel ve deuh tura ngai la ngai thak nuam tu chuan ron chiar zel katum don ani